chibai le vek ule US President Donald Trump pan anaw oi lai anaw puak lai Ukraine a thlauh thu hi tun trum chu ngai thladon te ang o Ukraine le Russia in do chung changa US chuan Ukraine hi atran ngar tura kan ngai lain Ukraine President Zelensky le Donald Trump chu anin thathen ti der tamaya US President Donald Trump chuan Ukraine President Zelensky chu in thlanna po lo lala pu in dictator ani tina soi chuaka Zelensky po in Trump chu thudik lo bom Russia in akhal me ka chuang ani ati ve thunga heta tang hian anin kar bo ruak hi lum chho tan ta ani Ukraine le Russia in do mek in kar rem na le monna om theinan US le Russia ai o ta chu February ni som pariat khan Saudi Arabia a Riyadh khopuya anin bia a Ukraine President Zelensky chuan antel lo in biak na nei chu thalo ti thu soin in rem na chu eng ang po in siam ro se Ukraine telvelo na in rem na chu kan pom don lo alo ti a Trump ai ro chuan Ukraine tel lo po in Ukraine le Russia in do na chu anti top thei ti soi ve thunga an thu soi hi adik thei dan om ve a Russia le US in biak na hian a thleng tu Saudi Arabia chuan Ukraine hi telve se adu a ma se US in rem ti lo ni in journalist then khat chuan an soi Trump hian Russia le Ukraine in do tan hun hi a president line ni se a thlen lo tur thu lo soi to a Russia hi a kom ngei ani phot chuan Russia in Ukraine a be in hi ti top tir thei a in ring ani mai theya Russia berina be chun zom lo chuan in do na chu a top don ti na di ve thei tho bok heiwang hian Ukraine tel lo hian in do na hi ti top thei tho chu ani ang Trump hian Russia nen in biak na nei masak phota chumi nuwa Ukraine nen Russia tel lo in biak na nei le atum po ani thei bok hei ero chu orinom chia lo deu Ukraine president in kan tel lo in rem na chu kan pom lowang ati hi an mani zo na tanga han ngai tu chuan adik ve thowa ram pani anin dowa rem na siam tum ve ta chenga ale lam chau biak chu Ukraine tan chuan hriat thiam har ve don boka engponi se pakhata thiama pakhata dik kan tiang chi deuh kha ani bere anin kar thu a chiat chan hi US politics wang ani theya Joe Biden khan Ukraine hi adu sakle a Joe Biden a hoilo lam zel a hoi thin Donald Trump hian Biden a malak na letling che in malaka tum ani thei soidan pakhata chuan Ukraine hian leichung ril hausakna rare earth lai chu lo anga a chu leilung hausakna chu lai chu a anei tu ni na po 50-50 anei tu bik omlawa thu nei dan in chena oma ral thuam le sumtam taka US in a pui hi US in a dila Ukraine hian an rem ti lo nin soya oma heiwang hian Donald Trump hi alung oi lo hle ne soyan ombok Donald Trump hi America din thar le tum tlat ani awangin rampon lama tranpuina an pek chu tam tak po ti topa atam theyang ber US ram chunga mandu ani a Biden hun laya Ukraine an lo tranpui to na zozai te po awi thu a soi chuak hial nge nge ni US in Ukraine na tranpuin poisa tham tak hi aching pen nia soyan oma Trump la e ruk na du lo tak mi lo ni bok nen Ukraine ta na sum the chu le hi a ui to ani bermaya heme chungchang hi Trump chuan Truth social platform tar langin Ukraine ne na poisa kan pek zong zat ve hi abau ti President Zelensky po hian a pom thlap ati a Ukraine ta na sum sen vak hi atha anato ani bermai Ukraine hi nikum sang ni som ni pali mei thla kha anin thlan hun ani a ma se Russia nen anin dona atop mai si lo wangin in thlang thei din huna anding lo ni nanin ria ani ang Zelensky hi president ani hun chung atop nu thlasoma po president alani reng maya hi Trump chuan dik lo ati a in thlang se adu a heiwang hian thlan lal po ni lo ma ni thu ro rel apu ta ni ani na taka chuan Ukraine hian dan ang takin an president Trump hi an lo pot sei ve thowa tin in do buain an boya in thlang thei din huna anding lo ti hi chu kan riat pui vek ome Trump hian in do na chok chuak tu chu Russia ne lovin Ukraine ani ati boka hei tak mai hi mitam takin an pom dam theilo ani a kan riat angin Russia hian Ukraine hi run zok ani kha mizo zinga Donald Trump ngai sanga tan em tu te po in
Trump an Ukraine hoi sana Russia lam a hoi vut mai hi poi kan lo titlanga atam zok chuan Ukraine lam hi hoi le ram se kan du theu ome Donald Trump an Ukraine President Zelensky chu bi pui thlan anilo tia soi hi Europe ram tam takin an hela European Union thupuang tu Stephen de Kirchmaker chuan President Zelensky hi dan ang taka in thlan na fel le thiang hlim tak manga thlan linani a Russia President hi fel lo le thiang hlim lo taka thlan ani jok ti in European Union chuan Zelensky thlawang hi an hawa Ukraine lam tan tu jinga hian England Germany Sweden Turkey te an tela Donald Trump andem thu an soilomani Russia ro chun lom hlea an chanchin bu phek ma an President Putin a hlim mel tak te po hi phek ma front page an tar lang lomani Zelensky le Donald Trump te tong kama indona wang hian Europe ram then khat Norway Sweden Denmark Finland Latvia Estonia le Iceland te chuan Russia in ron be mai an hlawa in ralrin nadar vua in indo mai thei turin anin puat cha ngala Denmark Prime Minister chuan ral thuam leinan dollar tlu le ding on sari anda bel don thu a soi chuak ngalani mithen khat chuan US le Russia hi anin muthiam zelani chuan US hian NATO a chu san mai du po an ring hialani tundin hmana chuan Europe ram intel khompol European Union in Ukraine an chana US in Russia lam a hoi ri a indona reng hi alo chua thut chana oma hemi phena hian hun rei to takatanga thil in mood le meide ve om nge bok thin EU le US po hi Russia rek chungchanga andu dan ain ang to lawa chu mei si chu me mi ani lo chuan al chuk palang ti hlom ta hle ni kan soi to angin Donald Trump la patum tlang ve tak khovel ram hausa le thil ti thei bera soi ho tu pa lo ni box si nen kati ati vai chuan khovel hi boi noi mayang ti pohlom takani British Prime Minister chuan Ukraine pui turan in pe rang thua soya Britain le France kai roi Europe ram te chuan Ukraine a hian an sipai noi khat atanga noi khat le singa vel tiran hnial lowa UK France Italy Germany Netherlands Poland Denmark le Turkey te hi chu Ukraine lam tang turanga yan ni Poland hi chuan an sipai te an tir don ri lo tian soi chiang to a German po in sipai tir lo chu boruak kan thlir photang an lo ti ve bokani du tok le ri photila lo dam zel ula channel temin lo subscribe sak thina kalom hle mai lalpan mal som le theu cheu ro se